Hallelujah. Nia, Pathian fak leh chawimawi tura lai hmuna lo kal zawng zawng te, Tho leh Isua Krista hmingin chhipbel ta bik a che u. Kan inkhawm kan kaihruaitu tan Pathian thu thianghlim lo chhiar ang. Psalm number 20 chang 7 leh chang riat. Thenkhatin dawlai dur te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Anni zawng an kun a, an tlu ta a. Keini erawh chu kan tho va, kan ding mawi ta zawk a. A thu kan chhiat ela kan kan zat ang mai min sawmsak rawh se. Tawngtaina kan reng a chumi zawh chuan hla number 547 na kha kan sa ho ve nia. Pathian hma kun in lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih tu. Vawnia hun tha hun dawm min pek avangin lawm thu kan hrilh a che. Mihring te remruatna vawnia hlawhtlinna min hmuh tir avang pawhin lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan hun kal ta lamah te hun tha tak min hman tir a, Lalpa vawnia pawh nang kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, kan inkhawm nangmah min hruai leh ang che. Hming a thil tur awm zawng zawng te ropui nan kan hlan e. Heng i kawngin avang min chhandamtu tho leh Isua Krista hmingin i hnenah lawm chu sawi chungin kan dilin kan inhlan e. Pathian kan fak leh kan chawimawi nan kan za dingin hla number 547 na ni ropui a lo thleng dawn ta kan hmai a rin ni ka lo sa ang. Pathian hmai lo kun ang u. Aw Lalpa, chungnung ber min hmangaihtu, vawiinah ni thar duhawm tak mai te Lalpa nangin min hmuh tir leh a. Kan tunlai thil awmzia te kan thlir hian Lalpa, ram tin maiah Lalpa thil tha lo dil mai hriat tur a awm a. Hun hnuhnungah chuan indo thuthang te in a hria ang tih ang khan Lalpa indona ten tunah hian hmun tinah a thleng mek zel a ni tih kan hria a ni. Tin, chutiang a nih mai piah lamah chuan Lalpa khua rial chhiatna avanga harsatna chi hrang hrang te a thleng a. Chutiang ang chuan kan hun tawn mekah hian chutiang ang dinhmuna kan din mek lai chuan vawinia Lalpa keini erawh chu hun tha tak mai min pe a. Nangmah fak leh chawimawi thei tura hun tha te Lalpa min la pek avang hian i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna chuan Pathian fakna hla hlan turin tlangval Jail Rosanga an sawm a, hemi zawhah hian testimony sawina hun kan hawng dawn nia. Ka duh ber Lalpa tih hla an sa a. Hei leh chen kum tam. Tawzawng Pu Peter Lalnunpuia zai kan rawn sawm a, an buatsaih chungin he kar hmasa lamah te kan commanding officer khan sawi tawh a, uniform chungchang te thil hrang hrang kha a rawn sawi a, khang kha kan zawm thar zel tur a ni tih ka hriat a, tin Kohhranin kalphung kan nei a, nihphung te kan nei a, khang zawm te kha kan tih tur a ni a, zir chian a, a hriat chian kha kan tih tur a ni tih hre thar lo a tha nge. Lo, ale, Pathianin Chawlhni thianghlim tak mai thawh lehna champha min hruai thleng a, ka lawm em em mai a, hei hemi kawr tak chu ka vawi khat kalna a ni a, amaherawh chu hemi khawlai dung sawlai Presbyterian biakin ni tain ka hria, sawmi biakin tual gate hmaah sawn Covid lai khanin kan speaker te ho nen Lockdown an han chhuah thla len deuh tan tir kha hun kan rawn hmang a, lungte pawh leng thar hle mai a, Pathianin rawngbawlna avang vek a helai hmun min hruai thleng hi Lalpa chu fakin awm rawh se, i mawi ber e tih hla Pathian ropui nan an sang e. mawi ber e Oh Chhawrthlapui leh sialo en chang hian i thil tih ei ram tak chu i lan tir nge? A mak nge van boruak zau tak te khi i nin an lan tir nge? I mawi ber e oh. Cross lera khai kanin ka hmu che a, Ka tan tuarin i rawn thi a, ka tan i tho leh a. I vanlal thutthlengah chuan i thu a, i mote kan rawn haw thuai dawn, i mawi ber e, oh. Thihna leh ṭhana awm lohna ram ka thlen hun chuan i mawtin hnenah kan lawi hunna nang fak nan hei hi kan sa i mawi ve aw. I mawi ber e, i mawi ber e, I hmelmui i mawi ber e, i mawi ber e, i mawi ber e. A fak la Lalpan malsawm se. Vawinia Pathian hun tha min pe leh a, a hmasain kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim chhiarin i ngaithla ang u. Chanchin tha Luka bung 14 chang 22. Tin, Bawi chuan ka pu i thu mi pek ang khan ka ti tawh a, nimahsela hmun a la chuang ta fo, a ti a. Chanchin tha Mathai ziak bung 22 chang hnih, Vanram chu lal tu emaw a fapa tana lawi chaw siam nen chuan tehkhin a ni. Chang riatna hi kan chhiar leh daih ang a. Tin, a pawite hnenah chuan, Lawi chu a peih a ni ta, ka sawmte erawh kha chu ei tlak an ni lo. Pathian i a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawinia hian tun kum 26 Salvation Army na kan thupui hmun a la awm tih hmangin Pathian thu puan chhuah kan tum dawn a ni. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Hallelujah! Aw Thlarau Thianghlim, vawinia lo kal la kan tha min tih chak sak ang che. Lalpa i tel lo chuan nang kan hneh ngai awm loh chuan engmah lo mai kan ni a. Mihringin kan mawhphuhna a nih angin rawngbawlna pawh kan ti thei. Amaherawh chu Lalpa i telpui leh i chen ve na erawh chu Vawinia Lalpa chatuan lawmna a lo chang thin a, Vawinia Lalpa he kaw chhungah khan nang lo cheng thar leh ang che. He kawr chhunga Lalpa sipai member zawng zawngte thinlungah Thlarau Thianghlim mei ah chu lo thleng thar seh leh sela, nang chu lo cheng thar leh ang che. Vawiin Lalpa i thu kan puan chhuah tur te, nangin rimtuiah min lo pawm sak leh la. I sai zinga kan hmuh angin ka thu chu tih neih lovin a kir ngai lo, i ti a. Vawiin ah pawh hian Lalpa i thu chu tih neih lova leh dawn lo avangin lawmthu kan hrilh a che. Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Awle. Hei Pathian khawngaihna zarah. Nikum lamah te kan hotute kan THQ lam Pathianin kal tlanga thupui tha tak tak kan nei thin a. Nikum lamah pawh Krista ang tura tih danglam tih thupui kan nei a. Kei ngei pawh hian ka sawi hnem khawp mai a, sawi nuam ka ti a. Tun kum thleng hian sawi nuam ka la ti a. Amaherawhchu tun hunah erawh chuan tun crusade hun chhungah chuan kan sawi hman dawn lo a nih hmel a. Tichuanin Sangni 26 a lo awm a, a lo thleng a, hmun a la awm tih thupui hmangin kan hotute kal tlangin Pathianin thupui min han pe leh ta a. Rawngbawla thing lo tak chunga han kal kual ve zeuh zeuh chuan Kan thupui ber hmang hian Lalpa min pawl lo vang a, sawi thei lo hian ka awm ang tih hi ka hlau em em a. A chhan chu thupui a nihna angin eng eng emaw ni lakhawm chuan ka sawi theiin ka ring. Amaherawh chu Pathian min pek ni si lovin maw, Pathian min pek ni si lo hian sawi leh thei lo hian keimah pawh in nge nia induhkhawp lohna nena sawi ve hram hram ang hian Tling teh a nia, chutiang vel mai mai chu ka awm ang tih ka lak a, mahse tawngtaina nen Pathian kan dawr a, Lalpan he thupui hi, he thupui hmanga thusawi theih tur hian Pathian thu min pe a, ka lawm em em mai a, amaherawh chu kan han tiang a, vawinia hian kan thupui chu hmun a la awm tih a ni a, hmun a la awm tih thu hi rawn sawi kual vak hi keimah chuanin eng nge nia. Enge a lang lo va ni, Pathian thu min pek dan a ni lo va, hmun a la awm tih hi sawi vak lai hian ka hre lo va, a awm tih hi kan hre vek. Biakin ah pawh maw mi za chuang an rawn kal leh duh chuanin mi za chuang lenna tur biakin kan sak belh mai ang. Chu zawk chu ni harsa lo maw, Pathianin min awmpui anga hmun chu awm zel dawn, vanah pawh kan tan hmun a awm zel dawn a, SAY ah pawh kan tan hmun a awm a, Corps, Senior Corps ah pawh kan tan hmun a awm a, Men Fellowship ah pawh kan tan hmun a awm a, Home League ah pawh kan tan hmun a awm a, khawiah pawh hian kan tan hmun a awm a maw? Tisa zawng taka kan thlir pawn hei zai vawiin ah pawh thutna pawh a la ruak a nia. Kan tan hmun hi chu lawm a ni khawiah pawh hian. Khawtlang ah lah ni se yma in tumah hi min hnar lo, Kohhran ah lah ni se tumah hi min hnar lo. Kan tan hmun hi chu a awm a ni. Khawi hmunah pawh hian thil tha ti tur hian Pathian tana a rawngbâwl ve tur hian kan tân hmun hi chu la awm. Chumi a nih avâng chuan vawiin hian chu chu rawn sawi uah vak hi ka tum lo va, a hmasa chuanin tlem azawng kan rawn sawi ve duh chu. Nichinah khan he thupuina a sawi tum ber chu chang hnihna khan kan hmu a, Vanram chu hei hi kan thupui Luka bung 14 chang 22 a rawn lak chhuah chiah kha a ni lo va, a tlukpui ni mai ang. Mathaia bung 22 chang hnihna khan a rawn ziak a, Vanram chu lal tu emaw a fapa tana rawi chaw siam nen teh khin thu a ni a ti. Maw, chaw ei tak tak tur a ni lo nia, chaw ei tak tak naah chuan sawm kan ngai lo, an kal vek. Tisa ruaiah chuan sawm lo pawh an kal vek, thlarau ruaiah erawh chuan i sawm pawn an kal tha duh lo. Maw, hei January ni 23 khan Pathian khawngaihna zarah ka kawppui awm mi ka hmuh a, nupui te ka han nei ve a, Ve tlat mai a, ve hluai mai a, ka la inhman thiam vak lo a, pu tih te hian la dah ve thin a, ka la duh e, tun tum chu ka lawm khawp mai a, ka hming bulah pu in dah vak lo a, pu tih hi ka la inhman thiam vak lo a, ka sawi duh chu, chu inneihna ah chuan, kan inneihna ah chuan tisa ruai kan buatsaih a ni. Tisa ruai ah khanin a vawikhatna ah chuanin Aizawl atangin mikhual an rawn kal a, Kan nu Central Sub Division ah Sawngsarah te a tel lai mek a ni a, tawiawmtu tur Division Sawngsar ringawt an rawn kal a, tichuanin chhungkua, chhungkhat khatiang khan a rawn kal nual bawk a, bus pakhat leh motor pali panga vel hi a vawi khatna ah khan a rawn kal a ni. Lehlangin eng eng emaw zat an rawn kal bawk a, chutah ka rilru a lang chu hei enge mahni khaw insawi mual pho na te pawh aniang tih chu ka hlau a, mahse in hrethiam vek dawn tho a, hetah pawh awm ve tho ka ring a. Chu ruai, khawtlang ruai la ni si lo, mikhual tlai an zanriah ei tur mai kan lo buatsaih ah khan khawchhung mi tlema enge a phur fal deuh hlek tawh, dar thum pelh zo tawh lo ang chi ho kha lo intlar hman a nih chu. A zanah hian kan yma President hian a rawn post a. E zahthlak khawp mai, mikhual te rawn kal ve a, khawngaih takin hetiang ni khuaah chuan lo inrawlh tawh lo ang u. Chhungkua leh mikhual tan a ni a, a tukah khawtlang ruai a awm dawn a, lo inrawlh tawh lo tiang u hi tia ka nuih za khawp mai a. Khami ni khan keini chu kan buai ve tak tak hman tawh lo va, a lal pawl kha kan ni ve tawh a ni, a ni angah chuan a lal pawl kha kan ni ve tawh, kan va ngaihsak hman lo a, chaw an ei an lo siam kha mikhual kha an lo indaih lo a ni. A chhan chu. A tual chhung mi sawm tel ve loh, tih tel ve loh, hisap tel ve loh khan a dawh hmasa sa lo tang a, maw tlain tlar hmasa sa phur phur an lo tang a, kha vang khan tlem khan lo buai deuh kha lo ni a, yma President hian group ah hian a lo post a, ka nuih hi za khawp mai a, amaherawh chu a in mian nia, in mite chu an inhre chiang tawh lo a, an ni pawn rui lo se chuan tingam chuang kher lo ang a, policy ah pawh an awm ve nual tho ka ring kha tiang kha chu khawtin hian an kawl vek a. Ka sawi tum ber zawk ah chu tisa ruaiah chuan sawm loh pawn kan kal thin. Tisa ruaiah chuan sawm kan ni emaw ni lo emaw ka thian idea te pawh kan hriat ka ring tha lai chuan changtupa te thian thum pawh an principal te nge inneih ruai mi kha mi inneih ruai ka hre chiah tawh lo kha mi film ah pawh khan an va kal ve ringawt a mawnu lam kan nia ti ve ringawt kha maw. Tisa ruaiah chuan maw sawm loh hian min hip ngawih ngawih a ni. Amaherawh chu thlarau ruai erawh chu sawm ngawng ngawng pawn kan kal hlei thei lo va. Chulai chu kan kal duh lo hi chu kan ti tawp ngai lo. Mahse chhuan lam a awm thin anih chu. Chhuan lam a awm thin. Vawinia pawh hianin hmun a la awm tih ni lo hian chhuan lam siam suh tih hi rawn thupui an rawn hmang zawk se a inhmeh zawk nem aw tih te hi ka ngaihtuah a ni. Helai hmun a rawn kal tur hian nang leh kei pawn chhuan lam kan nei kan duh chuan nimin maiah hei Pu Peter-a'n a sawi a, an chhungkaw harsat na te helai hmun rawn kal tura a phur viau loh thu te a rawn sawi a. A nin khak zawng zawng kha chhuan lamah siam se, kan SAY hruaitute hnenah hian chutiang khatiang chu ni a, kan chhungkua chutiang harsatna chu ka fanu, chutiang harsatna ka nupui, chutiang harsatna ti se a kal lo thei. Kan SOA hruaitute an sawi buai ngam ka ring lo. Mahse, Lalpa ah hianin chhuan lam a tling angem tih hi pawimawh lai ber zawk a chu ni. Lalpa ah hianin chu chu a tling ve angem? Kan SOA hruaite chu a hmin thei mai thei a, mahse Lalpa tan chhuan lam a tling angem? Kal lo phahna tur khanin a tling tawk angem tih kha a pawimawh lai ber a chu ni. Kei ngei pawh helai hmuna ka rawn kal dawn hian ka phur viau bik lo a ni. A chhan chu enge? Mawhphurhna a sang a, bakah sawi fo angin in lamah rawngbawlna kal lai kan nei a, hei ka rawn kal hma zir tawp niin kan rawn kal a, nilai thawh tan ni ah pawh kan buai khawp mai a. Sawi tawh ang khanin kum 45 mi lut thar a tlem a, a patling a nih chu maw, kum pawh a tlem tawh lo, kan inthlem ṭep chawhma chhung zawng kan inthlem a. Dar 12 vel khan thinrim tawh khawp mai a, a tawpah chuan a chhuak ta nge nge a. Chawhnuah kan a naupang lam pakhat lo tlan chhuak ve leh ka va um leh a, kawrtha leh tuidang inkarah ka um phah a. Tichuanin kan han inkawm leh a, ramhnuaiah kawng sirah kan titi leh char char a, kan han inthlem leh a, ani chuan ka lo lut leh ang a ti a, a rawn lut leh a, tlaiah volleyball kan khelhpui a, kan infiam leh a. Chumi a tlan chhuak ber chu khawi ka lo thlak ang che chau tawh ang ka tia, amah ti hlim tum khan kan inkhelhpui a, ka zu thlak chiah remchang ah la a lo haw leh lo tlan chhuak leh daih a. Ka ti fiamthu thin a, kum khat min bum chu ka fim tawh viau ang hi ka ti thin a ni. Ni ni kan inbum hi deuh ber mai a. Ka rilru hian eng nge nia, mi ka ngaihtuah nasa nih chu engtin nge lo awm ang tih te ka ngaihtuah a, ka zin hlan hian lo buai viau ang em tih te ka ngaihtuah a. Chutiang zelin ka rawn zin, ka rawn kal ni zir tawp ni ah pawh ni se, engmah pawisa pawh nei lo, mutbu pawh nei lo, ah khatiang ang khanin amah tawp kha rawn thu lut leh tawp a, kan thawktute ka bia lo buaipui tawp mai lo ti khanin ah mutbu a chuang awm chuan i lo ngaihtuah sak ula, meizial chu tute thil hrang hrang awm chuan lo ngaihtuah sak mai rawh u, lo dawng chhung tawp rawh u kan inti ang. Rilru hi tian awm hmun atangin ro hi kan va rel let char char ang a nih chu. He rawngbawlna pawh hian mahse ka rilru ka pe lo vek tihna lam a ni lo a nia. Ka tih zawk taka chu chhuanlam siam duh ila chhuanlam ah chuan a tling ve hi ka ring thin a ni. Chu sawi ang khan ni 23 ah nupui ka nei a, helai pawh hian kan ziak a, ni 23 chu zir tawp a nia, Inrinni, Sunday, thawh tanah hian rawngbawlna tur program ka nei nghal a ni. Rawngbawlna tur program hi ka nei nghal a, chutah chuanin min han sawm a, an rawn sawi a ni. Chu tun kum kan thupui lo chhiar hman a nih kha min sawmtute khan. Chuan lam siam ho zingah khanin eng nge niang? Hetah Luka bung 14 chang 60 leh 22 ah kan hmu a, tin an zaiin thukhat vuanin chhuan lam an nei vek a ti. Khami ruai kir tura an sawmna ah khan chhuan lam an nei nih chu maw? Chhuan lam an nei a, chhuan lam an nei vek a, chutah chuan a hmasa berin a hnenah Lo ka lei ta a, a enin ka kal a tul a ni. Mi khawngaihna mian phatsak ang che a ti a. Tin, mi dangin sebawng tuanga ka lei ta a, a chhia tha fiin ka kal dawn a, mi khawngaihna mian phatsak ang che a ti a. Tin, mi dangin nupui ka nei ta a, chuvangin ka kal thei lo a ti a. Chumi kum pawh chumi kan rawn bawlna pawh chuan kei pawh nupui ka nei hlim chiah dawn a, chuvang chuanin ka kal thei lo vang a, mi dangin lo be mai dawn mi ka ti a. Kan thupui hmangin min han kap zeuh a nih kha, sawi tui vang duh khawp mai. Lo inziak tak tak a, keimah ka lo chhiar lo zawk a, nupui ka nei ta a tih kha lo inziak a, ka zo der kei chu, chhuah lam kha ka siam thei ta lo nih chu maw. Kan inneih tuk tuk hian rawngbawlin ka kal nghal a ngai. Chhuah lam awm thei lo. Vawiin khan sawi duh chu SAY hian SAY chhungah hian i leng tih hi ka sawi duh a. Men Fellowship chhungah i leng tih hi ka sawi duh a, Home League chhungah i leng tih hi ka sawi duh a, he Accord chhungah hian i leng chiang lutuk a, mahse tel lo tura a chhuanlam bulpui ber leh a tel thei lo tu chumi a chhan bulpui bera chu nangmah tho kha i ni. Chhuanlam siam fo thin chu nangmah tho kha i ni. He Crusade chhungah pawh hian i leng, mahse i tel lo chhan hrang hrang khan ngaihtuah la tawh. I tel loh chhan hrang hrang a ngaihtuah la. Hei, zan, zan ang chuan zan hi a ni ta a. Crusade te pawh kan kal kim vek lo vang. Kan kal kim loh chhan hrang hrang te an ngaihtuah la. A then chu pawimawh tak tak te pawh a ni ang. A then chu pawimawh vak lo te pawh a ni ang. Thalai te pawh tawh, nizanah khan in crusade khan rawn kal lo ta ula, in lamah nge in tih ang? Games khelh a mi? Thiante nena eng eng emaw i tih ho a mi? Chu chu i kal loh chhan tur a ni a, mahse i kal chhan tur chu Lalpa a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. I kalsan nge i kal chhan kha ropui zawk han hmuh chin teh. Pathian tana Pathian a ram ruai kir tur hian i kalsan nge i kal chhan hi pawimawh zawk. I kalsan chu khawvel thil a ni zel ang. I kalsan loh chu tisa thil a ni zel ang. Mahse i kal chhan chu Lalpa a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. I kal chhan leh i kal chhan chu maw engkim i va pan chhan zel a chu SAY i tel chhan hi eng nge Lalpa a ni. Chumi chu leader a ni chhung chu ka inkhawm lo vang. Chumi chu OB ni chhung chu ka inkhawm lo vang. Chumi chu local officer a ni chhung chu kawrah hian ka tel lo vang. Ka inmang tam lo vang. A hmingin ka awm ve ang. Chutiang rilru chu puipu chu kan awm ve thin em ka hre lo. Mahse ringtu inti chian a awm tlat a nia. I kal chhan kha khami kha a mi. Pathian rawng i bawl chhan chu khami kha a mi. Kan tumah kan chiang lo thin a ni. Biin kan thlen chhan hi kan chiang lo thin a ni. Rawng kan bawl chhan hi kan chiang lo thin a ni. SAY a rawng kan bawl chhan hi kan chiang lo thin a ni. Maw, chumi chuan thu sawi dawn chuan ka inkhawm lo vang. Buaithlak khawp mai tiraw. Thlarau chhandamna kan chang a ni maithei. Rilru chhandamna te kan chan a ngai. Piangthar rilru chhe deuh te awm thei nia. Zira testimony kan ngaihthlak ang khan piangthar mahse simna tak tak thleng si lo va. Maw? Simna tak tak thleng si lo va. Rilru chhandamna tel si lo. Taksa chhandamna tel si lo. Maw? Thlarau chiah vanram kai chiah duh. He khawvelah chuan duh tawka khawvela chen duh tho. Taksa rilru chhandamna, taksa rilru pian tharna pawh hi a tel ve a ngai, a pathuma a inkawp a ngai tih hi vawiin ka sawi duh a ni. Chumi tur chuan vawiin kan han sawi duh chu, Fakla chuan heti hian kan hmu a, Lalpan a hmangaihte rama buatsaih chu, khawvel Kanaan ram ai pawh nuam zawk chu a aw nemin a mite nitin in sawm a ti. Vawiin chumi hmuna tel ve tur chuan a aw nemin a mite hi nitin in min sawm thin a, Sawmna kan dawng vek nang lah kei hian sawmna kan dawng vek. Letter special lutuk hi kan dawng vek a ni. Mahse kan tel leh tel loh, tel tur leh tel lo tura kan thutlukna chu nang leh kei hian kan siam tur a ni. Pawi asin aw, Mathaia bu 22 chang letah chuan tihian kan hmu, a sawm vek a ni. Mahse chhuan lam an siam tak zel avangin sawmtu chu a lungawi ta lo. Tin, bawihte chu an hnenah chuan lawi chhuak paih a ni ta. Ka sawmte erawh kha chu ei tlak an ni lo a ti tawp mai chu. A sawmte khan chhuan lam an siam zel a. Chhuan lam an siam zel a chhuan lam. Vawiin Pathian leh ramruai kir tur te, SAY rawngbawlna hrang hrangah te, Home rawngbawlna, Kohhran rawngbawlna ah hian mimal rawngbawlna Pathian in a kohna ah che pawh ni sela chhuan lam a tam chuan a dik thei tawh lo a ni. Heti hian mi pakhat chuan a lo sawi a maw? Benjamin Franklin chuan heti hian a lo sawi a, Chhuan lam siam thiam deuh deuh te hi khawvela mi tlak tlak lo an ni ti. A dik hi ka han ti tak e aw. Eng pawh ti dawn sela chhuan lam awm zel. An duhna ah chuan chhuan lam awm leh chuang miah si lo. Chhuan lam awm leh chuang miah si lo. Vawiin kan duhna ah chuan maw chhuan lam awm ngai lo. Kan duhna ah chuan maw na chung chung pawn kan kal. Kan duhna ah chuan maw hreawm tawn pawh kan hreh lo. Kan duhna a nih phawt chuan chhuan lam hi awm ngai lo reng reng. Chuvang chuan vawiin kan han sawi duh chu khawvel mifing te pawn chhuan lam siam thiam deuh deuh te hi engah mah an lak tlak lo an ti a. Pathian ah pawh chhuan lam siam thin nih chuan Lalpan a lo hmang vak lo che nih pawhin lo inpawm ve tawp ang che. Lalpan tih tur min pe a. Chumi ah chuan chhuan lam i lo siam fo thin a, Lalpan a kal tlang thei ve lo che a, inchhungkua i beisei angin hna a thawk leh si lo a nih pawhin Pathian i lo dem suh ang che. A pawimawh ni aw Vawinia ah hian. Chuvang chuan Vawinia ah hian Lalpan tih tur a pe che a, helai thu hi kan sawi belh lawk ang a, ka sawi rei dawn lo va, hei Peter hian a hma hian a sawi a, Kan rawn bual anga kan kal tir hian Sunday chawhma hi chu sawi tawi ni a ti a. A chawhmeh a zir te pawh hi ni ve maw? Vawksa hmeh phei chuanin mutthuk daih awl lutuk a, chuvang chuanin sawi rei lo ka tum a, sawi zo tep. Vawinia hian Pathian hian request thurawn min pe nge? Pathian hian thil hi min hrilh satliah nge? Order tih sawi ka duh a ni. Pathian in atangin enge i dawn thin? Request a mi? A ni lo tih ka sawi dawn e. Order kan hmu tih ka sawi dawn e. Chumi a nih chuan i ngaihdan hi a dang zar ang. Engtin nge kan hmuh kan tih chuan thupek, Pathian thu hian en en mau la maw? Thupek, thupek, thupek zel a ni. Thurawn a awm lo. Thil hrilh a ni lo. Thupek, thupek, thupek zel. Thupek chu maw ngaihdan lo sawi buai ve tawh tur a ni lo, zawm tur a ni. Thupek na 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 ngaihdan lo sawi a lo tih kawi tur a ni lo. Thupek chu zawm tur a ni. Vawiin Pathian hian thu rawn a pe lo che a, Pathian hianin maw a rawn lo che a, Pathian hianin eng nge nia i thu hi nizan a kan sawi ang khan i ngaihdan leh i duhthlanna chu a zah sak che, mahse thu a pe che tiin ka hrilh duh che a ni. Mi pakhat chuan heti hian a sawi a. China rama missionary chuan kan rawngbawlna hi a hreawm a, engatinge rawng i bawl reng si an ti a, Aw Pathianin Pathian hnen atangin thu pek ka hmu a ni a ti. Pathian hnen atangin thu pek ka hmu a ti. Rawngbâwl kha a nuam a ti a ni lo va, rawngbâwlna kha a chak ngawih ngawih a ni lo va, Pathian hnen ata a thu pek a hmu vang a ni. Lalpa chu fakin a rawh se. Vawiin ka inchang hi thu pek ka ni lo. Kan siaute chauh hi thu pek an ni lo. Kan local officer te chauh hi thupek an ni lo, a kan zavai hian thupek kan ni. Kan awmna tur hmun theuh awm turin thupek kan ni. Chumi hmunah chuan chhuan lam i lo siam thin nih chuan van lama mi khi i thiam lo thei tawh lo vang. Lal Isua Krista a thih khan hetiang an sawi a, Bible a ziak chian chu ka hre lo. Lehkhabu pakhatah hian ka chhiar fuh a, Lal Isua vana a lawm khan van thih loh te hian An lo hmuak an ti. Tichuanin Isua chu zawhna an lo zawt a, Isu, khawvel a i awm chhung khan i tih tur i ti zo hman em? an ti a. Aw, ka ti zo vek hman e a ti a. Ani chuanin khawvel mi zawng zawng te hian an hre vek hman che em? a ti leh a. Vanthilhkoh te chuan, Ai, hre vek hman lo, ka inhriat tir vek hman lo, a ti a. Tichuanin, chumi hmunah chuan vanchikloh te chuan engtin nge i hna hma bak chu tih i tum? Engtin nge i tih tur hmabak chu tih i tum tih hian an zawt ta leh chu. Engtin nge i hna hmabak chu tih leh zel i tum tih hian an zawt a, chutah chuan heti hian a sawi ta. Lal Isua chuan, Zirtir 12 te leh anmahni zuitute kutah ka nghat tawh a, thu ka pe a, anni tih turin ka dah tawh a ni a ti. Chuvang chuan vawiin anni ah chuan kan tel a nih chu. Anni ah chuan kan tel a ni. Chuvang chuan vawiin hian thupek kan dawng tih hi ka sawi duh a, thupek hi i hrefiah thiam lo a nih chuan i ngai pawimawh dawn lo. Mahse, thupek ngai pawimawh lo te hi Lalpan engtin nge ngaih tih hi vawiin hian tawi tein kan han sawi leh duh a. John a bu 14 chang 15 chuan heti hian a lo sawi a, Nangin mi hmangaih chuan ka thupek te i zawm ang a ti. Ka thurawn te i zawm ang a ti lo. Ka thil hrilh te kha i zawm ang a ti lo. Nangin mi hmangaih chuan ka thupek te kha i zawm ang a ti nih chu. Vawiin Pathian hmangaihtu intih te hian a thupek hi kan zawm thin em? A thupek hi kan ngai pawimawh thin em? Chulai chu pawimawh lai chu a ni. Engati enil chu mawi deuh deuh hianin a sawi pian theih ania. Lal Isua Krista zuitu Petera te pawh tiraw an len deuh lai tak te a zui a ang hian nia Lalpan a ko a, chhuan lam an siam thiam lo. An nu leh pa te an kalsan a, an lawng an len te an kalsan a, chutiang chu an ni. Chuvang chuan vawinia hian chuan a lehkha thawn pakhat a bung leh chang thum leh chang rukah chuan tihian kan hmu a, tin a thupek te pawng kan nih chuan chu miah chuan amah kan hria. Tih kan inhria e. A thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi dawt thei a ni a ti. Vawiin Pathian thupek hria a zawm a pawm si lo chu mi dawt thei kan ni tihna ni chu. Rawngbawltu dawt thei maw? SAY leader dawt thei ti pawh kan lo ti thei ni chu maw? Home League hruaitu dawt thei te, Local Officer dawt thei te, Pawimawh sein Pathian thu hi chuvang chuan vawiin hian a thupek thupek kan dawng tih hi kan hriat thar leh kan duh a. Mathai bunga chang suam pakua chuan ti hian kan hmu nichin kan sawi ang khan. Chuti chuan tu pawh heng thupek te te heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawhchhia a chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah chuan mite ber an ti ang. Amaherawh chu tu pawh Zawma zirtir ve apiang chu vanramah chuan milian an ti ang a ti. Vanramah hian ka intiat dawn lo ni aw. Vanramah hian ka intiat dawn lo ni ang tiraw. Vanramah hian mitte kan ni ang ti lo maw. Vanramah hian hei mahni chu nu pakhat hian in hmaichhanah min ti a, rinchhanah chu vanah hian i ro hi a han tam dawn bik tak. Vana i lawmman hi a han tam dawn bik ang tak hi mi rawn ti ringawt a nih chu maw. Enge aw nih kan rawngbawlna zawk atang hianin a lo lawm ve mawn le tih ka ngaihtuah ta a. Chu chuan ka rilru hi a ti thui em em a, ka ngaihtuahna hi ka ti kal thui a ni. Vanram kai tur cheu cheu hi kei ang dawn lo hle mai tih te ka ngaihtuah ta a. Mi tam tak chuanin vanram kai ringawt te hi an tum a ni thin a. Vanram kai ringawt hi kan tum leh Pathian tum a ni lo tih vawiin hian ka sawi duh a ni. Vanram kai ringawt hi a tumpui che ni sela chu i pian thar, i rau lai tak khanin a tuk thlu che anga vanramah chuan a transfer daih thawm che. Vawiin hian chu chu a tum a nih loh vang hian vawiin hian i la dam a ni. Vawiin hian he khawvelah hian hna thawk a maw pawisa khawl thur thur hi Lalpan a tumpui che a ni lo. A tumpui che chu thil dang daih a ni. Chuvang chuan vawinia hian i pian thar hlim lai taka Lalpan van lama a thawn chho hma lo che hian awmzia a nei tih ka hrilh duh che a ni. Awmzia a nei tih i hrenawm thar leh maw? Tih tur min pe a, thupek min pe. Engtin nge Pathian thuah kan hmuh kan tih chuan vawinia hian Pathian thuah chuan Nichina kan hmuh ang khanin mite ber chumi zirtirna pe te chu kan chhiar rawn leh ang a, amaherawh chu tu pawh zawma zirtir ve apiang chu a ni. Zirtir ve apiang chu vanramah chuan milian an ti ang a ti leh chu. Chuvang chuan vawinia hian Pathian thupek kan ngaih pawimawh thar leh a, Pathian thupekah hian chhuanlam siam ngai lo ang bawltu, Chhuanlam siam ngam lo, chhuanlam siam ngam lo khawpa Lalpa ṭih mi kan nih van pawimawh tak em? Tawh berna atana kan han sawi duh chu, vawiinniah hian Pathian rawngbâwl tur hian, Pathian hnung zui tur hian, Pathian Lalram ruai kil tur hian chhuanlam i lo siam ve ṭhin em? Lal Isua Krista kha Kraws-ah khan mi pahnih chi hnihin pawm theih a, Hetiang pakhat chuan an pawm a, Lal Isua Krista Kraws-ah khan ka tawrh aia tuar a, ka thi aia thi ni tih pawmtu an awm a. Lal Isua Krista Kraws-ah khan a thih rualin ka thi ve a. Amah an khen beh rual khan khen beh ve ka ni tih pawmtu hian awm bawk a ni. Ka hre fe thiam lo maithei. Mahse, ka ngaihtuah deuh reuh reuh a, kei chu ka aia a thi tih ringawt pawm kha ka duh tawk ta lo. Lal Isua Krista a thih rual khan ka thi ve a, khen ve ve ka ni tih pawmtu nun hi a lo van danglam tak em? Lalpa chu fakin awm rawh se. A ruala khen ve ve i ni em? Vawiin hian khen ve nun i nei ve em? Engtin nge fak lai ta lo tih kan tih chuan ka thlang zawk i khen ve nun neih chu a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian Lal Isua Krista Kraws a khenbeh nihna ah hian, ringtu i nihna ah hian, piangthar i nihna ah hian khenbeh nun nei ve tu i ni em? Khenbeh nun neih hi kan lo nei ve ang em? Chu chu a pawimawh tak zet zet a, Lalpan min tihna pial kal thei turin nizana kan sawi angin i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se ti a, chhuan lam siam ngam lo turin Vawinia hian Lalpan kan thlarau min tichak theuh rawh se. Pathian hian thu kan sawi te kan zah tan lo min sawmsak rawh se. Amen. Pathian thuchah tha tak mai kan lo ngaithla zo ta a, kan inkhawm te ban lam kan lo hnaih dawn ang a, inkhawm banah hian hei kan team te SAY member inkhawm zawng zawng ten thla lak pui tur a ni a, tumah chhuak loh khan kan inrem nghal dawn a nia. Hla number zali pakhatna Lalpan a hmangaihte ram a buatsaih chu khawvel Kanaan ram ai pawh nuam zawk chu tikha Pathian fak leh chawlhmuhna a ni lo sa. Tawngtai rual ang u, kan Pa.